Ka pa hian min sawi theih a, Pastor atanga bang che fuh an awm ngai lo, min ti ni. Kan ngaihtuah a, a ni tak bawk sia. Pastor atanga bang ta hi an zui ral zel mai, kan chhut ve kan hmuh chinah khan kha khan nasa takin rilru ngaihtuahna min buan bawk a. Khatianga mi chung en leh mi ina an ngaih dah ropui nihna dinhmun sang tak mai han kalsan a, engmah ni lo tura han chhuh thlak tur kha ka ngaihtuahna ah hian mahse Lal Isua Krista hi ka hmangaih ve tawh sia, Isua hi ka thlang tawh sia, ka nunah ka duh ber tawh sia, Lalpa heng kalsan kher lo hian mahse theih si lo, decision siam a ngai a ni. A tawpah chuan ka khawvel ropuina te, ka hlawh te, ka nihna te, mina min sawi chhiat dan tur leh min rel chhiat dan tur zawng zawng te ka hre vek. Mi kohhran chuan beram te an bo a, beram pu bo an ti a, tih tur zawng zawng te kha ka dawn vek. Mahse chung zawng zawng nei a, ropui taka mi ngaihsan a khitah mi chung ka en leh ngaihsan nih ai chuan Pathian dan zawma engmah ni lo hi ka thlang ve ta a nih chu. Zaina kan thupui tur atan chuanin Isua neih ka duh zawk tiin dawn a ni. Engkim dang zawng aiin Isua ka duh zawk a ni. Isua neih ka duh zawk tih kha kan thupui tur a ni ang. Mathaia bung 24 chang 27 28 24. I lo ngaithla ang u. Tiin Petera'n a hnenah, Ngai teh, keinin engkim kalsanin kan zui ta che a, enge kan hmuh ang le? a ti a, a zawt a. Tiin Isua'n a chhang a, Ti tak meuhin, ti tak meuhin ka hrilh a che u. Siamtharnaah chuan mihring fapa a ropuina thut pah a thut hunah nangni mi zuitute ho hi Israel hnam 12 te chu ngaihtuahin lal thut phah 12 ah in la thu ve ang. Tin mit tin in te emaw, unau te emaw, farnu te emaw, pa emaw, nu emaw, fa te emaw, ram emaw ka hming avanga kalsan apiang chuan a lehza an hmu ang a, chatuana nunna an la chang bawk ang. Pathianin a thu kan chhiar te kan zavai tan a tharin mal min sawmsak theuh rawh se. Khawvelah hian Isua Krista duhtu leh pawmtu leh ringtu tam tak an awm rualin Isua pawm duh lo, Isua hnawltu, Isua ring duh lo mi tam tak an awm bawk a. An tam zawk hial awm mange aw tih tur a ni a. Chung Isua Krista ring ve duh lo te leh pawm duh lo te, hnawl tu te hi a tirah chuan tifuh an inti viau mai thei a, mahse a tawpah an tifuh ngai lo, an tisual thin a ni. Mimal hming hmera sawi tur pawh ka hre teuh mai. Isua Krista ring tura vawi tam tak sawm pawh a pawm duh lova tawp a, nun beidawnga nanna khuma mua tihdam thei lo nanna vei a, Nanna khirh khan vei a, Isua hnen lam hawi duh hle mahse hawi thei tawh lova thihna thlan mual liam ta hi ka min hmuh leh ka hriat theihah pawh hian tam tak mimal hming hmerin sawi dawn ila sawi tur ka nei a ni. Tin, a ram ang pawhin ni se, a chhungkua ang pawhin ni se, a hnam ang zawng pawhin sawi tur tam tak an awm ang. Isua Krista hnawltute hi an ti fuh ngai lo tih hi zanah hianin a hmasain ka sawi duh a. Awle hei hi a fiah theihna turin Bible atangin Isua Krista hnawltute, pawm duh lotute an chet chhiat thin zia leh an chet fuh ngai lo zia Bible atangin han en pui lawk cheu ka duh a. Pakhatnaah chuan Noah hun lai khawvel mihringte kha an ni a. Noah lai mihringte kha an sual em em mai a, an sualna kha a rapthlak a ni. Hmeichhiat mipatna duhdah taka hmanna te, tin, heti lo lai atang hian mipat mipatna, hmeichhiat hmeichhiatna kan tih te pawh hi a lo awm daih tawh a nih hmel a. Tin, chu bakah sa bawlhhlawh an ei a ni. Sa bawlhhlawh pui pui an ei a, zu nen, sa nen ruai an ṭheh bung bung mai a. Chutiang chuanin hlimhlawp an chen a ni. Lal Isua khanin hetiang a sawi a, helmi hun laia an sualna a rawn sawi danah chuan, An eiin an ina nupui pasal an innei a, a ti ringawt a ni. Chu chu enge sual viauna? Khati mai ka chuan. Eia ina nupui pasal nei chu enge? Lal Isua tawngkam ah chuan kha mai kha a ni. Mahse khalaia an ei an in nupui pasal an innei tih hi kha ti mai kha a ni lova. Sa bawlhhlawh tinreng te an ei a, zu leh san chen a, mipat hmeichhiatna kawng tha lo an zawh a, mipa leh mipa te inngai, hmeichhia leh hmeichhia te inngai a, khatiang khanin sual takin heti hun lai hian an lo nung daih tawh a ni tih hi a chiang a ni. Chutih lai chuan Genesis bungruk kan chhiar chuan Pathian chu Noah hnenah a rawn inpuang ta a, Noah, nang chu i dam rualpui te zingah sawisel bo i nih avangin lawng tuk rawh, i chhungte chhandam nan lawng tuk rawh, a ti a. Tichuanin Noah chuan Pathian aw hria a, tichuan Pathian sawi ang chuan Noah chuan lawng a tuk ta a. Tirhkoh Petera ziakah chuan Noah chuan felna thu a hril a ni a ti. Kha lawng a tuk pah khan insual sim rawh u, lawng tuk ve rawh u, Pathianin khawvel hi tui letin a ti boral dawn tih kha Noah khan a puang thin a, mahse kha tih lai mihringte khan an pawm duh lo a ni, an awi duh lo. Mo Noah kha mi a an ti tlat a ni. Noah, engati nge tuna nguna lawng tei tuka ruah pawh a sur ngai si lova, tui let te chu khawi lamah thil awi awm lo lutuk a nih hi, bansan vat rawh an ti te pawh aniang, an nuih zat a ni maw? Pathian ina Noah kal tlanga a sawi a kha an pawm duh lo a ni. Lal Isua Krista ina Noah hnena lawng tuk tur te, tui leh tur thu te, sual sim tur thu te a puan a kha heng mite hian an hnawl a, an che fuh viau angin an inhria, mahse a tawpah an boral a ni tih kan hria a ni. A rapthlak khawp mai. Boralna thin rapthlak tak mai an hmachhawn tih kan hria a ni. Tin, a pahnihnaah chuanin Israel fate kha Israel fate kha vawiinah khan kan sawi a, Sinai tlangah khanin an thleng a ni. Sinai tlangah Pathian nen thuthlungah thu an thlung dun a. Tah chuanin Pathian khan, Ka tan hnam thianghlim puithiam chi rothlan bik in ni ang, heng ka dan leh ka thupek leh ka rorel te in zawm chuan, a ti a. Mipuite chuan, Chutiang chu kan nih theih dawn phawt chuan Lalpa sawi zawng zawng chu kan ti zel ang tih mi ti awi tak kan ni ang, kan zawm zel ang tiin Sinai tlangah khan thu an thlung a ni. Chu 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 thuthlungah chuanin awm reng turin, rinawm turin an intiam a, mahse Israel fate khan Lalpa laka an intiam kamna kha an zui lo va, an zawm lo va, an phatsan a, sual rawng an bawlsan a, an chhehvel milem Pathian te an biaksan a, khatiang khan Pathian dan bawhchhiahin sual rawng an bawl thin a ni. Tichuan Pathian khanin zawl nei a tir a, Lo hawi kir rawh u, in sualna ta ka sim ula, ka thuthlungah lo kir rawh u, rawn hawi rawh u ka hnenah tiin Pathianin zawl neite hmangin a puang thin a. An sual an rawn sim ve leh an rawn hawi kir ve leh Lalpan a lo ngaidam thin a, mahse an sim reng thei lova, an tha reng thei lova, an sual leh thin a, khatiang reng reng khan Pathian thuthlungah khan an rinawm lo a ni. Israel fate kha a tawpah chuanin Pathianin a hrem ta a, Babulon salah kum 70 in tang ang ti ta a ni. Jeremia kal tlanga rawn puan a ni ta a. Tichuan BC 586 kum ah khanin Nebuchadnezzar-a chu rawn thawkin Babulon chuan Jerusalem chu a rawn run ta a, a ti chhe ta a. Tichuanin Salah man ta a, Daniel a te, Shadrach, Meshach, Abednego te pawh kha an tel ta a ni, kha mi tum khan. Tichuanin Jerusalem Temple kha tihchhiatin a awm a, Jerusalem bang zawng zawng kha chhutchhiat vekin a awm a. Tichuan Salah mi tam tak an tang a, Babulon-ah kum 70 an tang a. Chumi hnuah Babulon kha Persian a rawn awp a, Persian a rawn hneh a. Tichuan Persia lal Kura chuan. Israel fate chu Jerusalem Temple leh Jerusalem kulh bang siam tha leh turin thuchhuah, thupek a chhuah a. Tichuanin chu thupek a chhuah hnuah khanin thupek kha chi hrang hrang a chhuak a, thupek kha vawi thum lai a chhuak a, a chhuak nunung ber kan tih chu BC 457 kumah khan Lal Artaxerxes khan Jerusalem Temple leh Jerusalem siam tha tur khan thupek a chhuah a. Kha thupek a chhuah atanga kum 490 kha Judate tana last chance atan Pathianin a pe leh ta a ni. Chu chu Judate hapta kan tih kha a ni ta, BC 457 kum atanga chhiar tan kha a ni a. Chu mi chhung chuan rah taka rah turin Pathian a beisei a. Chu mi chhung chuanin an khawlohna te an thian fai anga, an sualna te an sim anga, chatuan felna an la lut anga, tichuan rah takin grape rah tha mi anga rah chhuak turin Pathian a beisei a. Kha kum 490 hapta 70 chhung khan mahse an rah chuang lo. Aw, an rah lo mai ni lovin Lal Isua Krista khawvel a rawn kal lai pawh khan an lo bei a, an lo that a, nasa taka ti duh dahin an lo ti hlum ta a ni tih kan hria a ni. A tawpah chuan AD 33 a lo thlen chuan hapta 70 an tana last chance Lalpana pek a hawn sak kha an hmang zo ta a, sual an sim chuang lo, Lal Isua an pawm chuang lo, an hnawl ta. Thlarau Thianghlim an hnar a ni tih entir nan Setefana chu lungin an deng hlum ta a ni. Khami kum atang chiah khan Pathianin Israel te a hnam anga a thlanna leh A chi anga a thlanna, a hnam thlan a nihna kha khami tukum atang khan a chhawk thla ta a, a hnawl ta a ni. Rah takin rah sela, Pathian thu angin nung sela, Israel te kha khawvelah hian chanchin tha puang dartu tur leh nasa taka rah chhuak tura Lalpa beisei te an ni a, mahse Lal Isua an hnawl a, Pathian an hnawl a, tawpah chuan chhawk an ni ta a ni. Chatuanin an chawr no leh ngai tawh dawn lo a ni. A pawi ti ro maw? Lal Isua hnawltute leh pawm duh lotute hi an che fuh ngai lo a ni. Tin, Lal Isua Krista hun lai pawh khan Juda hruaitute khan an ti duh dah a, nasa takin an bei a. Lal Isua khan, Aw, arpui naute awpkhawm a tum angin vawi engzat nge awpkhawm ka tum cheu? Mahse in duh si lo, a ti. Chuvangin he Jerusalem hi pakhat mah lung intiang reng reng awm lovin tihchim vek a ni dawn a ni tih kha Isua'n a puang lawk leh a. Juda ho chuan, Kraws-ah kheng bet rawh, Kraws-ah kheng bet rawh, Kaisar lo lal dang kan nei lo, ani hi kan lal a ni lo, ani hi kheng bet lo ni chuan Kaisar a thian i ni thei lovang, an ti Pilata khan au khum a. Lal Isua'n hnawl a ni. He pa chunga he mi avanga anchhia kan dawng a nih pawn kan chungah leh kan fate thleng pawhin he anchhia hi kan dawng mai ang ti khawp khan Isua Krista kha an duh lova an hnawl a, a van rapthlak em? A tawpah enge an chan kha? Lal Isua sawi ang ngeiin kum BC AD 70 khan Rom sipai General Titus khan Jerusalem a rawn hual a, Tichuan rapthlak takin a ti chhe ta vek mai, mi tam tak an ti hlum ta a ni tih kan hria a ni. A rapthlak tru maw? Unau duh tak te u, vawinia hian Lal Isua Krista hnawltu leh pawm duh lotu te hi an che fuh ngai lo a ni tih zaina hian ka sawi duh a ni. A pawi khawp mai. Awle, hetiang hianin Bible-ah kan hmu a, Johana bung sawm chang sawmah khan Lal Isua'n Setana lo kal chhan leh a lo kal chhan a rawn khai khin a. Helaiah hian ropui ka ti em em mai chu. Lal Isua lo kal chhan a sawi hi. Zawn a bung sawm chang sawmah, Ruk mang chu ru tur leh ti lum tur leh ti chhe tur lo chuan a lo kal lo, a ti. Setana'n a tum ber chu enge tih chuan, Lal Isua hi kan thlang ang a, Lal Isua nen kan inlaichinna hi a tha ang a, kan inbe pawp ang a, amah nen kan cheng dun ang, kan leng dun ang tih Setana'n a hlo avangin Pathian nena kan inlaichinna min tihchhiat sak a. min ruk bo sak turin Setana hian hna a thawk thin a. Vawinia pawh hian nilengin maw darkar 24 Setana hian Pathian nena ka inlaichinna min ruk sak tumin min bei mek a ni. Lal Isua Krista erawh chuan, Kei zawng nun an neih nan, tam taka an neih nan lo kal ka ni, a ti. Pathian ming fakin awm rawh se. A ropui a ni, helai Isua lo kal chhan hi. Setana chu ru tur leh tilum tur leh tichhe tur lo chuan a lo kal lo, a ti. Kei zawng nun an neih nan, tam taka an neih nan lo kal ka ni. Lal Isua Krista hian amah thlang turin, amah hi khawvel zawng zawng aia duh zawk turin kan hnenah hian a rawn inpuang chhuak a. Setana pawh hian Isua aia amah zui turin amah chibai bukah a tawpa boralna min hruai kha a tum a ni ve bawk a. Chulaiah chuan vawinia hian duhthlan tur kan nei ta a nih chu. Deuteronomy bung 20 leh bung 30 chang 14 khan, In hmaah nunna leh thihna, malsawmna leh anchhia ka dah tih tunah hian in chungchang thu an hretu atan lei leh van ka ko a ni. Chutichuan nunna chu thlang rawh u, in nun theih nan nangli leh in thlah te nen a ti. Zanah hian duhthlan tur kan nei. Isua nge kan thlan dawn khawvel? Chu lo chu thlan tur dang kan nei lo. Isua nge kan thlan dawn khawvel? Setana nge kan thlan dawn Isua? Tih kha ni mai ni. Chuvangin in hma thihna leh nunna ka dah, malsawmna leh anchhia in duh chu thlang rawh u. Zanah hianin kei chuan Isua hi ka dam chhunga ka lal leh ka nun hnar kaitu atan ka thlang tawh a. Ka nun chhungril min luahtu leh min hruaitu atan Isua hi ka thlang tawh a ni. Aw ringtu tunge hruai thin che? I nunah tunge lal ber le? Vawinia hian tunge i thlan thin? Khawvel thil kan thlang thin tawh maw? Isua ka thlang ti chung si hian nitin hian khawvel thil bawk kan thlang leh thin. Khawvel thilah kan inhnang fak a, khawvel thil kan thinlungah kan dah pawimawh leh thin a ni. Chuvangin he duhthlanna ruamah kan awm a, tunge kan thlan dawn, khawi kawng nge kan zawh dawn? Isua Krista duhdanin nge kan nun dawn a, nge khawvel kan thlang dawn? Sual rawngbawlin kan kal dawn nge Krista hnenah kan inhlan dawn tih hi unau duh takte u zanah hian thutlukna siam tur, decision siam tur kan nei a ni. I siam fel tawh em? Isua Krista thlang tur hian i nunah khan thutlukna i siam fel tawh em zainah hian? Hei hi he thutlukna kan siamna kawngah hian Setana pawn min ti lui thei lova, Isua Krista pawn tih luihna min pawt lova, kan duhthlanna hi an nghak a ni. Kan duhthlannaah hian min nghak a ni maw? Setana chuan kan thinlungah, kan rilruah hian agenda chi hrang hrang a rawn thun lut ve a, zawm nuam tak tak, hlimawm tak tak, hlimawm hmel tak tak, kan tana tha tur ni awm tak tak hi kan rilruah hian Setana hian agenda a rawn tarlang ve zut zut a. Lehlamah kan thinlung lehlamah Pathian chuanin ama duhzawng ti turin, a kawng zawh turin, thil tha ti turin, Pathian duhzawng nung turin kan ngaihtuahna a rawn thawk bawk a, kan thinlung hi a inchuh a ni. Setana leh Lal Isua Krista hian kan thinlung hi an inchuh a, an duh ber chu kan thinlunga lal nih hi a ni. Petera khan Krista chu in thinlungah lalah ruat rawh u a ti ang khan Lal Isuan a duh ber chu kan thinlunga lal hi a ni a. Setana pawn a tum ber chu kan thinlunga lal hi a ni a. Mahse chumi lalna chang tur chuan tumah hi min ti lui thei lo. Kan duhthlanna a ni tlat. Tunge lalah kan thlan dawn? Tunge i thinlungah khan lal atan i thlan a? Tunge i lalah? Tunge i nun kaihruaitu tan i vote dawn? Setana leh Isua Krista hian kan thinlungah hian vote bawm an rawn hung a, maw tunlai tawng takin vote bawm an rawn hung a, an rawn campaign ve ve a ni. Tunge i vote dawn? Hei ni pawimawh em em. Mi tam takin Isua ka thlang ti chung si hian sual hi kan lo thlang fo thin tiro maw? A pawi a ni. Helai thu ah hianin Setana'n min tlem thin a, min rawn bei thin a, mi tam tak chuan ka do zo lo, ka hneh lo an ti thin. Mahse Bible chuan maw tin min lo hrilh asin. Mihring tuar thei ang chauh lo chu thlemna reng reng in chungah thlen a phal lovang a ti nih chu. Pathian zawng a rinawmin a a rinawm a ni. Ani chuan in tuar theih a liam chu thlemna in tawh phal lovang. In tuar theihna turin thlemna rualin tlan chhuahna kawng a siam sak zawk cheu a ni a ti. Vawiinah hian thlemna kan tawk a, thlemna kan tawh rual chiah hianin kan tlansan duh chuan tlan chhuahna kawng hi Pathianin a rawn hawng nghal zel a ni. Mi tam tak chu engatinge kan tlan chhuah lo thin kan tih chuan kan tlan chhuak thei lo a ni lo va, kan tlan chhuak phal thin lo va. Chuvangin thlemna kan tlu thin a ni. Lal Isua aiin khawvel kan lo thlang leh thin a. Lal Isua thlan tur awm reng chung hian Isua aiin kan khawvel ropuina te, kan hlawkna tur te, kan larna tur te kan thlang leh thin ti ro maw? Unau duh tak deuh vawinia hian kan duhthlanna chungah hian tuman min ti lui thei si lova, kan duhthlanna i a inchuh a, chutah chuan i duhthlanna kha Lal Isua i pe dawn nge Setana hnenah i hlan dawn tih hi zanah hianin zawhna pawimawh tak a ni. Hei ka rilru ngaihtuahna a khat liam khawp mai tunlaiah hian duhthlanna chungchang duhthlanna dik thutlukna dik kan siam hi a van pawimawh tak em. Awle Setana hianin kan thinlung hi hnehna hmanrua tam tak a nei a, kawng hrang hrangin min hneh thin. Setana min hneh dan hmanrua chu sum leh paiah te a ni a. Tro maw, sum leh pai itna mihring hi thlem thluk kan awlsamna ber chu sum hi ni. Sum hi maw, sum kan hmuh tawh chuanin kan lo chapo hma khawp mai, tlukna a awlsam a ni. Tin chu mai ni lovin hmeichhiat mipanna kawng, tin chapona leh lar duhna te, Tin, thu neih duhna, hei Kohhranah te pawh hian maw engatinge Kohhran hrang hrang te a lo pian thin tih chuan thu neih duhna vang a ni thin a. Lar duhna te, mahni fel intihna, tha intihna te mai Setana chuan min hnehsam em em a, sum leh pai ngainatna ten min hneh thin a. Tin, chu bakah chuan tunlai thalai tam tak hausak chakna te, Neih thut chakna te hmangin Setana chuan min hneh thin a ni. Mi tam tak chu tin chu mai ni lovin nawmchen chakna, khawvel nawmsip bawlna han pen chak a, han tih chak ve na ten Setana'n thalai tam tak te tunah hian min min hneh mek a ni. Engte hi zanah hianin Setana hmanrua a nia. Chuvangin heng sual chi hrang hrang kan mah inchhawp zawm nuam tak tak tur tih chak awm tak tak te hi unau duh tak deuh han tiin han zawm ila han zui ila reilo te chu kan hlim a ni maithei mahse tawpah lungngaihna leh mang anna bak a thlen chuang si lo a ni. Khawvelah hian hlimna leh lawmna hi a awm lo. Sum leh pai larna te, hausak ropui hming thanna ah te hian unau duh tak teu engmah hi hlimna tak tak hi a lo awm lo. Hlimna tak tak leh lawmna tak tak, thlamuanna tak tak chu Lal Isua Krista ah chauh hian a awm a nih chu. Lal Isua Krista kan thlan a, Lal Isua chauh hi ka duh a ni kan ti a, Lal Isua chauh hi kan thinlungah Lal atan kan thlang a nih chuan chutah chuan lawmna famkim a awm a nih chu. Hallelujah! He Isua Krista lawmna famkim hlimna mak tak mai hi kan chan a van pawimawh tak em! Khawvel thilin kan khat thin, kan ngaihtuahna te hi maw khawvelin a khat thin. Sabbath ni rawn thleng a, Sabbath ni a nih tak avangin tul inti tak chungin kan hna chu kan han kalsan ve a, Sabbath ni ah kan va inkhawm ve a, mahse kan rilru chu naktukah chumi chu ka thawk ang, aw ka na thawk ka kalsan tak kha engtin nge lo ni ta ang tih ngaihtuah reng rengin kan rilru kha chawl chuang si lo, taksa kha biakina va chawl a va thu ve a. Speaker chu sawi te maw Sabbath school te va ngaithla ve kur anga lang si khan kan ngaihtuahna kha kan na thawh turah khan a kal daih thin tro maw? Kan rilru hi khawvelin a khat thin a ni. Isua ni lo hi kan van thlang hnem em? Isua ni lo hi kan nunah hian a van lal tam tak em? Lal Isuan a duh ber chu kan thinlung rawn chen chilh a, min rawn luah kha thlarau min rawn chen chilh a, min luah kha hi Lal Isua tum chu a ni maw? Hei tehkhinna pakhat kan sawi duh chu khawvel thilin a min buk rih lutuk chuan kan nun a ro thin, kan chau thin. Kan ngaihtuahna te hi han inngaihtuah let vang vang ula vawinia hian tun kar liam ta a i rilru put dan te khan ngaihtuah let vang vang la i eizawnna in i rilru a luah tam ber em? Nge i sum hmuhna tur khawvel thil Hausakna tur, nunnawm ve deuhna tur, tlema pawisa sum leh pai kan lo neih ve tam deuhna tur thil hlir in ami i rilru luah khat thin. I thinlungah khan Lal Isua Kristan hmun a chang ve em tih hi unau duh tak deuh kan inzawh ngai ni. Hei pawimawh lutuk. Kan thinlunga Pathian Thlarau Thianghlim nena inlaichinna kan nei lo a, kan inpawl lo a nih chuan maw Pathian Thlarau Thianghlim hi a fa dik tak te chungah chuan a thik thu chhe tawh asin. Vawikhat chu ka thianpa testimony kan sawi lawk ang a. Thlarau Thianghlim nena kan inbiak pawh lova kan rilrua khawvel thil kan dah khah chuan Thlarau Thianghlim a thik thu chi a ni tih chungchang sawifiahna atana vawikhat chu ka ka thianpa hi aman min hrilh dan chuan i ramhnuaiah hianin bawng ka veng a ti. Bawng ka veng a tichuan ka bawng kha ka thlah a tikhanin thlamah hianin ka mu a, thlamah hianin Bible hi ka chhiar thin a ti. Guitar hi ka keng a. Tichuan Bible ka keng a, hlabu nen thlamah chuan ka zai thin a, Pathian ka fak, ka chawimawi, ka tawngtai hlim em em in khatia Pathian fak ka awm khan ka bawng ven ho kha thu hian awi em em mai, hmun lai an kal lo reng reng ka thlam chhe velah hianin thu awi tak hian nilengin tlava um buai pawh ngai lo tikhan thlamah Pathian fak leh chawimawiin hun ka hmang thin a ti ti. Nikhat chu Bible pawh ka keng tho a ti, tin guitar pawh ka keng, hlabu pawh ka keng tho ka tih dan pangngai teh chuan kan kal leh a, mahse kha mini kha chu enga ti nge maw ni ka tih dan thin pangngai hian ka ti ta lo a, thlam chhuatah chuan ka mu zang thalh a, ka mit ka chhing a, ka ngaihtuahna ka kawm ta a ti. Ka ngaihtuahna ah chuanin lottery maw lottery kha cheng nuaih singkhat kha kan han man a nih chu. Chu a ngaihtuahna a nih chu tak tak a ni lo. Cheng nuai sing khat kha kan man ta kan pawt fu ta a nih chu a ti. Tah chuanin cheng nuai sing khat atang chuan cheng nuai sang khat chu sawma pakhat kan pe phawt a. Chuan nuai sang kual a chi a la chuang a, kha kha nuai sang nga kha bengah kan dah leh phawt a. Nuai Sangli lawma cheng Nuai Sangli khan in kan sa a, motor te kan lei a, mamawh chi hrang hrang kan lei kual a, atia khatin a ngaihtuahna khan ti khanin tak tak ni si lo khan a rilru khan a kawm ta kha a suangtuahna zel dinna a ngaihtuahna kha kawm ta khatia a ngaihtuah tui em em a ngaihtuah lai khan naupang pakhat hian ka pu ka pu i bawng mi lova lut a rawn ti ka harh zawk mai a ti. Tah chuan le ka va tlan a, bawng chu ka va kai ta te lawm, ka bawng pah kha a hruiah ka va vuan a, tichuan lawng chuan tur kha a lo kal liam vek mai a, lawng pakhat hi lo la awm a, tawng deuh mai hi bungraw phur hi nia. Chu chu kan bia a lawng pun inah khan kan rawn chuang thei ngem, kan kalna tur chu chulai hmun chu nia min thlen thei ngem kan ti a, thlen thei ang ni khatah kan pan ngei ngei ang an ti a, an sawi zung zung a, call an nia. E ni chuan kal ila kan ti a, ka thianpa nen chuan kan chuang ta. Tah chuan le ni khat chawhma ban tura min min hrilh kha a karah zan thum min riah pui ta ni chu. Tui kan keng si lo, tui finriat, tui al kha kan in kan in tawh mai ni. Tichuanin chu bakah chuanin buaithlak deuh mai chu an lawng kha a pawp a, an lawng mai lampang kha khuara kha kha a pawp a, kha kha tui kha rawn lut thin a ni chu. Tui rawn lut a tikhan a hnam ṭiam ṭiam a, hnam ṭiam ṭiam a, tui khan a rawn chim san khan lawng kha rit a pil dawn ṭhin a, kha kha ka ṭhianpa nen chuan anmahni lawngpu te chuan an indaih lo vang khan ka ṭhianpa nen khan min thawh tir a, thleng khum thleng ko hetiang tiat vel pan hi min pe a, kan theh vat vat ṭhin i, khatia kan theh kang veleh khan lawng kha rawn zang leh a. Mahse darkar ni darkar khat leh chan ve velah khan a rawn khat leh a, a rawn rit leh a, pil leh mai dawn a, kan theh leh vat vat thin a, ka tiang reng reng khan ni thum chhung zan thum chhung kha kha luipui kawngah khan kan thang a nih chu. A buaithlak. Kan theh kang zel kha ngai ni chu lawng kha a phui lo vang khan. Chu chu kha ka thil tawn atang khan ka thinlunga Pathian thu lo lang chu enge tih chuan heti hian ka rilru a lo lang a, ringtute hi he khawvel sual tuipuia lawng leng ang kan ni tih hian ka rilru a lo lang a ni chu maw. Chu chu he khawvel sual tuipuia kan leng a, kan nun hi a phui loh chuan, Kan nun hi a phui loh chuanin khawvel a rawn lut a, ngaihtuahna sual khawvel thil kha a rawn lut tiam tiam a, chu chuanin min rawn buk rit tawlh tawlh a, kan thinlungah khawvel kha a rawn luh tam tawh lutuk chuanin kan nun kha a lo rit thin a, kan lo uai tha, kan lo ngur chuai a, kan lo chau thin kha lo nia. Chu chu kan han theh chhuah vat vat khan lawng kha a lo zang chak leh thin ang khan kan nuna min buai min buk rittu khawvel thil kan thinlunga kan pai kuh tun hi vawiinah hian theh chhuak vek ila, paih chhuak vek ila kan nun hi a lo zang dawn a nih chu. Hallelujah! Nun zang, nun tha tho maw? Kristian nun engatinge kan ngur chuai em em a? Engatinge kan chauh em em? Engatinge thlarau kan ro em em thin tih chuan vawiinliah hianin Sabbath ni lo zawng zawngah hian khawvel thil hlir kan ngaihtuah. Sabbath ni ah biakinah kan va kal ve a, rilru lut mang hleuhin ka inkhawm a. Vawiin hian unau duh tak te u kan khawvel thil hi i paih chhuak ang u. Lal Isua aia thlan hi kan ngah lutuk a. Lal Isua aia i thlan a kha, i thih dawn darkar, i hnuk chah dawn darkar ah khan a chhan dam thei ang che maw? A chhan dam thei ang che ngem? Isua ni lo kan nuna Lal kan neih tam lutuk hian Isua Krista hi kan nunah hian a a nih dan tur angin, a par chhuah dan tur angin a par chhuak thei lo, a lang chhuak thei lo a ni. Kristian te hi kan nun hi maw mihin an awt tur hi nia, kan zinga tel hi rawn chak tur an nia, kan zai ri leh kan thawm ri an hriat hian aw Pathian mite an nih saw min tih tur khawpa kan nun hi Krista nena inlaichinna tha neia rah chhuak tur kan nia. Mahse chu chu vawiin hian kan pha si lo hi a pawi chu a ni, a pawi lai tak chu a ni. Vawikhat chu kan thenawmah hian pa pakhat a awm a, chu pa chuanin englo hi ei thin a ni, ih pi eh nge kahni kan ti mai a inti ve em? Kahni umm hemi opium aw opium opium hi ei thin a ni. A kha reuh khawp mai a, tiang tiat te hi ei thin a, ni khatah hian a dose kha tiang tiat vel hi nia ei thin a. Tichuanin amah chu a fel em em mai a, khawtlang a inhmang a, chiahni thatni a inhmang a, Kohhran thil tihah ruai theh fatu a tang a, mitthi men tleivar a engkimah a tlawm ngai lutuk. Mahse a inthlahrunna leh mi zinga tel nuam a tiluna chu kha opium a ei thin te kha a nia. Kha kha a rui thin a, kha kha a ruih tawh chuan a polite em em mai a, tlawm ngai em em mai, fel em em thin. Tu pawi mah sawi lo. Vawikhat chu chu pa chu inkhawm a ka sawm alawm le. Ka rawh, inkhawm ve rawh kan biak inah Pathian thu ka sawi dawn asin ka ti. Chu pa na min chhan dan chu ka thinlung a khawih khawp mai. Pu Mawi, inkhawm thin ho ai hian ka sual viau bikna ka hre lo. A ti ta a ni. E, chutiang chu ni ngai ni maw? Mihring hi tumah sual lo kan awm lo, kan sual vek, nang pawh i sual tho, keini pawh kan sual tho. Chuvangin Pathian thu hi ngaithlak kan mamawh a ni, ho inkhawm ang, local rawh ka ti ka sawm. Inkhawm, inkhawm thin ho ai hian ka sual bikna ka hre lo a. Tin maw ka sawi duh chu Pu Mawi, piangthar inti ho, nangni ho hi, Hetiang hi piangthar a nih chuan ka thil hlauh ber a ni pianthar hi a ti ni chu. A chhan chu piangthar nun a en khan nun a awt lo a ni. A chhan chu piangthar te chu danglam tur Pathian nena inhnaih. taka leng dun a, hlim taka mi rel lova tha taka nung tura a ngaih lai khan biakin kan chhuak chiah mi kan rel nghal a, dawt kan sawi nghal a, thil sual kan ti nghal a, a zu chin an zu chhuak nghal a, aw a hmuam chin an hmuam chhuak nghal bawk a. Khatiang a nih avang khan kan nunah khan an hmu lo a ni. Thingtlang thing pa pakhat thingtlang damdawi zuar an sawi ang mai. Vitamin tha zuar a damdawi zuar a, lei rawh u lei rawh u tia hei tha lutuk a tia fak thiam khawp mai a, mahse amah che ropui sia. Ka pu i damdawi zawr kha that viau chuan nangmahni mamawh hmasa ber a nih kha an ti. Vawiinah hian unau duh tak teh u, Pathian thu tha pui pui kan sawi tiro maw? Kan thurin te a tha. Mahse, vawinia hian keimahni hian kan kan mamawh hmasa a ni. Keimahni hian ei hmasa ila, keimahni hian thau pui hmasa ila, keimahni hian hrisel pui hmasa ila, chuti chiah chuan thu han sawi la mite thinlungah a thawk chauh dawn a ni. Keini chu keimahniin kan mamawh kan ei chuang si lova, kan nunah kan rah chhuah chuang si lo vang khan miten kan thu tha hi engah mah an ngai lo. Unau duh takte u, hei hi naktukah chiang zawkin ka la sawi dawn a. Awle, Pathianin amah thlang turin min kan thinlung min dil a ni. Zanah hian kan thinlungah lal a duh. Lalpan kan thinlungah chen a duh. Isua hi kan thlan ber theihna turin Lalpan tunah hian kan hnenah thu a sawi mek a ni. Isua ni lo reng reng khawvelah hian han thlang thin mah ila unau tu duh tak te u hlimna tak tak a awm lo. Lawmna tak tak a awm lo, thlamuanna tak tak a awm lo. Khawvelah hian kei pawh ka lo tlan ve nasa, mahse ka tlan thuk poh leh ka nun a beidawng a ni. Lal Isua Krista nun nun ka nei a, Lal Isua hnenah ka kal a, ka nun hi thlamuanna in a khat a, hlimna in a khat a, tunah hianin chhandam ka ni dawn a ni tih inhriatchianna Pathian khawngaihna zarah ka lo nei a. Ka hlim em em a ni he nun hi. Chuvangin he nun hi unau duh tak te u, Lal Isua'n kan neih min duhsak a, amah thlang tur leh amah duh ber turin zanah hian min sawm a ni. Amah lo hi thil dang enge kan duh le? Zanah hianin Isua neih duha thlangtute nun han sawi ka duh a. Pakhatnaah chuan Mosia kha a ropui ka ti. Mosia chanchin hi ka chhir apiang hianin ka thinlung hi a khawih thin a. Mosia kha Aigupta ramah khan a piang a, Faroa fanu khan fapa a la a ni. Tichuanin Aigupta rama rawn puitling chhova rawn sei lian a. Tichuan Faroa inchhungah che tla khawsa a ni. Mahse, Aigupta mitena an chhawr leh nasa taka an tih duh dah mite kha a mite an ni tih hre tlat mai a ni. Tichuanin, Mosia inah he Isua Krista a thlan zawkna avanga a kalsan hi vawiin hian unau duh takte u a ropui ka ti a. Rinna in Mosia chuan a lo puitlin nu khan Faro fanu a fapa vua duh lova, reilote a sual nawn a hlimpui ai chuan Pathian mite nen a tih duh dah tur a thlang ta zawk a. Krista an hmuh sina chu Aigupta ram rote ai chuan thil ropui zawk a ruat a, lawmman pek tur chu a thlir thin avangin a ti. A van ropui em! Mosia khanin tun leh tuna nawmna mai kha a thlir lo va, nakinah Isua Krista lo kal hunah lawmman pek tur leh chatuana a nunna tur zawk kha a thlir a, he khawvel thil kha engmah lova ngai a kalsan a. Pathian a thlang a nih chu. Hallelujah! Unau duh tak te u, zanah hian in khawvel thil kalsan a, Pathian thlang turin Lalpan min duh a ni. Mosian a kalsan i ropui ka ti a, Aigupta lal fanu a fapa a nih bakah Aigupta lal thutthleng a rawn thu tur a ni a, Aigupta hausakna zawng zawng kha nei tur a ni a, a finna thiamna zawng zawng a zir chhuak a. Mite chawimawi leh ngaihsan hlawh tur kha a nia. Mahse maw, khang zawng zawng ai khan Isua a duh zawk a ni. Isua a thlang a, Isua kha retheihpui a, Isua kha vahvaihpui a ni. Engvang nge khatiang kha vahvaihpui a, a retheihpui ngam kan tih chuan tun rei lo te a hlimna kha khan a innghat lo va, hmuh theih loh nakin a chatuan hlimna leh lawmman ropui tak a dawn tur kha Mosian a thlir a. Chuvangin Isua Krista kha a thlang ta zawk a nih chu. Vawiina nang leh kei pawh i unau duh tak teh u. Mihringte chuan tun hun chhung, tun kan dam hun chhung te a lui hlimna leh lawmna hi kan thlir thin a. Mahse chu chuan hlimna tak tak min pe lo. Hlimna tluantling leh hlimna famkim. Chatuana che thei lo hlimna chu Isua Krista chauh i ni tih hi zanah hian ka sawi duh a ni. Krista an muhsihna chu Aigupta ram rote ai chuan sum ropui zawka ruata lawmman pek tur chu a thlir avangin a ti. Tin, Philippi bungtum chang sarih chang riat kan chhiar leh chuan, Nimahsela, ka tana hlawkna tur apiang te chu chung chu Krista avangin channa ka ruat a ni. A ni tak meuh mai kan Lalpa Isua Krista hriatna ropui bik zia avangin thil engkim pawh channa ka ruat a ni, a ti. Lalpa fakin awm rawh se. A van ropui em? Paula kha kei zawng mite chuan tisa lamah rinna nghat an nih chuan kei pawn nghah tur ka nei a ni. Benjamin chi apiang ka ni a, niriat nia sertan ka ni a, Hebrai te laka Hebrai ka biang ka ni a, Rom mi ka ni bawk a. Chhuan tur ka nei a ni a ti. Mahse khang zawng zawng kha Lal Isua nena intawh chiah khan khang khawvel lama chhuan tur leh a mihring nihna ropuina zawng zawng kha hnawm hneah ka ngai a, chung zawng zawng chu ka chan ta vek a ni a ti ni chu. Lal Isua a thlan avangin, Lal Isua a duh zawk avangin khawvel thil a kalsan a. A ti duh dah em em Kristian te lamah tang ta. Miten Paula chu aa ta ni an ti a, mahse a aa lo unau duh tak te u a ti fu zawk a ni. Vawiinah khan ka testimony tawi te ka sawi a, kan sawi kai zuk teh ang. Seventh Day Adventist ka lo nih khanin nasa taka beihna leh harsatna ka tawk ve a ni. Ka inngaihtuah buai khawp mai. Seventh Day ka nih chuanin Seventh Day Sabbath ka serh chuan Kohhranin min hnawt chhuak dawn a. Engtin nge ka nupui fanau te ka chawm ang tih kha ka buaina a ni. A chhan chu engmah thawh thiam ka nei lo. Hna rum thawka nupui fanau chawm turin ka zuam lo. Perek pakhat pawh ka kilh lut ngil hlei thei lo ni. Chuti khawp chuan khawvel thilah chuan ka tlaw ve a ni. Ka nupui fanaute khatianga chawm tur khan ka zuam lo, ka tlin dawn lo tih ka hria. Tin, kan lo that lai kum 18 chho kan lo ni tawh lo va, ka ngaihtuah buai nasa a ni. Tin, chu bakah ka pa hian min sawi theih a, Pastor atanga bang che fuh an awm ngai lo min ti ni. Kan ngaihtuah a, a ni tak bawk sia, Pastor atanga bang ta hi an zui ral zel mai kan chhut ve kan hmuh chinah khan kha khan nasa takin rilru ngaihtuahna min buan bawk a. Chu bakah chuanin Kohhran dang Pastor chu inhriat angin an dah vip em em mai a, an minister em em mai khatianga mi chung en leh mi ina an ngaih dah ropui nihna dinhmun sang tak mai han kalsan a, engmah ni lo tura han chhuh thlak tur kha ka ngaihtuahnaah hian ka khur a ni. He Sabbath ser tura thutuna ka siam dawn zan hian ka khur a ni. Tap chungin, khur chungin, mahse Lal Isua Krista hi ka hmangaih ve tawh sia, Isua hi ka thlang tawh sia, ka nunah ka duh ber tawh sia, Lalpa, heng kalsan kher lo hian Sabbath hi ka serh mai ang e te kan ti thul, mahse thei si loh. Decision siam a ngai a ni. A tawpah chuan ka khawvel ropuina te, ka hlawh te, ka nihna te, mina min sawi chhiat dan tur leh min rel chhiat dan tur zawng zawng te ka hre vek. Vawiina ka sawi ang khan mi Kohhran chuan Beram te an bo a, Nazaren Kohhran chuan Beram pu a bo an ti a, tih tur zawng zawng te kha ka dawn vek. Mahse chung zawng zawng nei a, ropui taka mi ngaihsan a khitah mi chung ka en leh ngaihsan ni ai chuan Pathian dan zawma engmah ni lo hi ka thlang ve ta a nih chu. Tunah hianin khawvel thilah chuan engmah ka ni lo. Aizawla ka lo chhuk tlai Daniel Paul hruaituten Daniel tirhkoah rawngbâwl turin min sawm ve a, chutah chuan ka rawn thawk ve a, hei chu chu ni mai. Kohhrana ka nihna zawng zawng ka kalsan vek. Mahse tirhkoh Paula te kalsan te ka ngaihtuah chuan kei a kalsan chu engmah a ni lo. Nova te kalsan, Mosia kalsan te ka ngaihtuah chuan ka ke kalsan chu engmah a ni lo tih chu ka hria. Mahse ka tan chuan, ka tan chuan a ropui a ni. Ka tan chuan a har a ni. Mahse maw unau duh tak teh u, vawinia hianin khang zawng zawng aiin Isua hi ka duh zawk avangin Isua hi ka tlang lo thei lo va, Isua hi ka chelh lo thei lo, ka vuan lo thei lo, a nung ka zui lo thei lo va. Isua nung zui zel tur chuan khang kha kan in uai hnawk tir thei si lo va, khang zawng zawng ka sat tlahin Lalpa ka nih ni ka ni ange tiin Isua nung chu ka lo zui ve ta a nih chu. Pathian ming fakin awm rawh se. Unaute u, he Isua nung zuina Isua chauhthlanna kawng hi a bum bo a ni. Isua nung chauh zui tur chuan a kawng hi unaute u a chhuk chho a ni. Mahse, Lal Isua nen erawh chuan engkim a nuam thung a nih chu. Hallelujah! A chho chhuk chho mahse Isua nen a nih chuan a nuam tho. Mi tam takin Pu Mawia chu Seventh Day a rawn lut hi a inchhir tawh ngawt ang min ti thin. A chan chu ka rawn lu atang khan buaina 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 hlirin min tlak buak a ni. Kan pem kual kan pem kual a, pem chuanin thawmhnaw kan hnutchhiah zeuh zeuh a, kan va penna a thar a din zel a ngai. Burma kan awm a, ram a buai a, Manipur-ah rawngbâwl turin min ko va, Manipur-ah kan pem phei a, kan in kalsanin kan bungrua zawng zawng hralh ral vekin sawtah bul kan va tan a. Manipur-ah thla li kan va awm a, rawng kan bawl a, Lalpan hna thawk dawn a, Thahdo unauten nasa takin an thinlungah Lalpan hna thawk a, Thahdo Thahdo karah khanin Pathianin rawngbawlna boruak kha min siam sak ta. Anmahni Thahdo speaker ai mah khan Mizo tawng ka sawi khan hrethiam zawk a. Pathianin hna thawk a. Mahse chutianga rei lo te thlali kan bawl lai chuan ram a rawn buai leh a. Ram an buai zan kha May ni thum zan kha a nia. Hman zanah Pastor Samuela Churachandpur kan Pastor in min rawn phone a, Pu Mawi min rawn ti aw ka ti. Zan in hi kan buai zan kha rawn ti a ni. Kan buai zan zan khatna anniversary May ni thum zanah khanin a rapthlak zia chu kan biakin Central Church biakin kha Hetain a awm a, tichuan a kua a chungah khan quarter pahnih a awm a, kei quarter pakhatah ka awm a, Pastor Samuel-a quarter pakhatah a awm a, a chhak chiah kha meitei in vek a ni. Colony khat tawp heti nge in in za bawr vel maw chhungkaw ah in chuan in za nia chhungkua chuan chhungkaw za thum li lai aniang chu meitei ho in kha a awm ta a nih chu. Chu chu Imphal lamah khanin Meiteiin kan tribal mite in an hal a, Churachandpurah khanin keini tribal hovin Meitei in an hal ve thung a, tah chuan kan kawm chak chiah mai kha Meitei in kha ni ta nih chu an hal tak tak mai chu zan khatah in in za chuang kan kawm chak atang khan an hal chho ta nih chu a rapthlak zia chu motor tha tak tak bolero tha tak tak engmah an tlansan lo mihring an chhuak a chu zawng chu mi an hal dar vek mai chu chu mi zan chuan kan biak in hi kang teuh lutuk a kan biak in leh kawm chak in a inkar ah khan fencing a awm a kha fencing chungah khan kan di thla far fem kha tin a intawk a khati kawp khan a inhnai a ni. Chu chuan kang ta nih chu kan kawm chak atang khan tichuan ka nupui fanau te leh pastor nupui fanau te khan mang ang lutuk motor ah khan kan hnawh lut a, hei car te tak te ah hianin pastor nupui leh ka nupui ka fa te zawng zawng mi sawm chuang kha kan hnawh lut a ni. Tah chuan hmun him lamah tlan chhuah pui a, motor a leng lo ka fapa leh ka fa kan nu kha scooty in an tlan chhuak dawn chiah mai kha. Meitei tlan chhuak a mawn ti mawlh nen an vaw hlum an rawn um ta an vaw hman tep a ni kan nu khan Mizo ka ni Mizo ka ni Mizo ka ni a tia an vaw hlum leh lo a an va han vaw hlum teuh tak tah chuan an tlan chhuak keimah chauhin quarter ka veng ta Tichuan kan in kha kangkai ngei dawn, biakinn a kangkai ngei dawn ka hriat avang khan engmah kha ka ngaihtuahna ka awm tawh lo. Ka ngaihtuahna awm ber leh ka ui ber chu ka Pathian thusawina laptop leh projector hi ka ak tha ti hian helai hianin laptop ka ak a, helai hianin projector ka ak bawk a, lehlamin lehlam lehlamin bucket in tui ka chawi a, biakinn ka tui ka theh a ni. Theh vat vat. Keimah chauhin tah chuan lek ka bul lawk chhak lawkah khanin Gas kha a rawn puak ta a ni chu. An puak ta mai chu a rin a rin zia chu rangva ka theh chho thap mai mei alh hlawm kha kil a invawrh chho a ring lutuk kha ka let tawp mai ni ka thi tawh bawk a tia. Ka projector leh ka computer bag pawh khawi ang e a ka theh darh pawh ka hre tawh lo. Tah chuan ka rawn harh chhuak leh a ring lutuk kha ka han in dap vel ka lo la thi chiah lo kha lo ni. Tah chuan ka projector leh ka computer chu ka kan dap kual leh zan thim tham ah ka han ak tha leh a, bucket nen chuan ka bei tha leh tikhan zan khua in a kang a. Mahse maw Lalpa that zia chu mak lutuk. Khami zan khanin chhak lamah kan biakinn lo lamah khan thli khan a beng bet tlat mai zan khua in thli in a beng a. Kan biakinn sir chiah fencing chhak lampangah meitei lamah khan motor tayar chhia hi an thuah teuh mai a kang tak tak mai chu. Lalpan min ven himsak kan biakinn a him a, a dang zawng zawng a kang kual che vek a, kan biakinn chiah him a ni. Hallelujah! A mak a ni aw, Pathian hnathawh mak a ni. Chutiang chuan buai reng rengin Manipur-ah kan awm a, chumi hnuah helamah kan rawn pem leh a, kan bungraw thenkhat khat kha Manipur-ah kan nu chhia ka rawn keng leh thei lova tikhan hetah bul kan tan tha leh a, bul tan tha reng rengin Pu Mawi hi Seven Day rawn lut chu a inchhir tawh ngawt ang min ti hlawm a ni. Mahse unau duh tak te u, ka hlim telh telh zawk a ni. Ka nun hi a hlim telh telh zawk a ni. A chhan chu Isua hi ka tlang tawh a, khawvel thil ral vek mahse Isua ka nei chuan engkim neitu ka ni tih hi ka inhre chiang a ni. Vawinia hianin engmah hi nei lo mah ila, Lal Isua ka neih chuan ka tan a tawk a ni. Engkim neitu Krista ka neih phawt chuan Mizoramah kan rawn thleng a, khati lai ka thinlunga Pathian min pawlna ka mittui ti tla reng tu chu enge tih chuanin ka tan Lalpa tha ni. Ka kawng te hi tluangin lang lo mah se tih hla kha ka mittui a hul thei lo ni. Ka kawng te hi tluangin lang lo mah se tih lai tak kha Lalpa i van tha em. Pathian thatna hi tluan putna hian a lang thei lo va, kan kawng te tluanga a lang lohna hunah hian Pathian thatna i lo lang chhuak thin a ni. A mak lutuk vawinia hian maw hei kan sawi mai mai ang a, Pathian that zia. Aizawlah kan rawn thleng a, Aizawl ka rawn luh dawn khan, ka rawn thlen phei khan Aizawlah ka rawn phei dawn, Churachandpur atang ka rawn Zawlah ka rawn pem dawn a ni tih kha tumah ka hrilh lo. Mahse engtin tin nge maw lo hriat ni, mi pakhat chu Kohhran lam mi ni lovin mi pakhat chu ka hrilh a ni. Phone in hei ram a buai a, engmah rawn kan bawl thei tawh lo, Bible study pawh kan pe thei tawh lo, curfew ania kan chhuak thei tawh lo, Aizawl ah ka rawn phei mai dawn ka tia. Thian pakhat chu ka hrilh a, mahse tumah hrilh dang ka nei lova. Mak ka ti deuh mai chu maw. Kan rawn tlan phei a, tumah hrilh lovin sai chal, sai tual kan rawn luh dawnah sawn phone ka dawng ta a ni. Hello Pu Mawi a ni em? Min ti ni e ka ti. Aizawl rawn phei dawn tih chanchin kan lo hria a, khawiah nge awm in tum, in luah tur te in be fel tawh em tih engmah kan be lo, ka rawn kal tawp ka ti. Chu chu nia kan lo ngaihtuah a, khawiah nge luhna tur in neih kan hre si lo va, Kohhranin kan lo ngaihtuah a, Kohhran quarter pakhat a awl a, chutah chuanin rawn invawm lut tawp mai ro kan lo ti a tih kha thaw phone ka dawng ta a ni chu. Ka mittui tla nghal zawih zawih Lalpa, Aizawl ka thlen hunah khawiin ka luh dawn tih pawh hre lovin kan kal chhuak a nia, tunah Lalpa kawng min hawn sak a ni ka ti ka lawm em kan rawn thleng chu vantir koh thleng ang mai kan pastor te pastor sen te te kan bungraw hlangin an phar pastor kan conference pas kan conference president te lai lai nupui te nen khitah office a thawk Rawngbawltu te nen min rawn hmuak a, ka va han ka thinlung hi a tap a ni, lawm avangin maw? Tah chuanin ka han invawm lut a, tichuanin engtin nge niang kan te rawng kan bawl a, rawng kan bawl ang kan ti a, engtin nge rawng kan bawl ang khawiah nge kan ti a kan ngaihtuah a, tichuanin hei ah Aizawl West Daniel Paul hruaitu ten A rawng i bawl ho ang u an ti a, tichuanin a rawng chuti ni e rawng bawl ka chak alawm ka ti khan dil a, tichuanin mi interview min an la ta a, kum chan ve lai hawl vela lak ka nih avang khan kum lak lo lak ka nih avang khan fix in min chhawr a, khati lai khanin cheng sing khat leh sang hnih min pe ni, mahse tunah chuan ni tawh lo ania aw, Pathian ropui nan ka sawi duh awm chu cheng sing khat leh sang hnih in fix in ka lut a, in luah tur kan zawng a. Kan phak tawk chu sang sarih sang riat vel ni tura vel tura ka beisei a nia, kan zawng a, in luah tur zawn, in luah tur post na group ah ka lut a, ka zawng kual a whatsapp ah facebook ah. In luah tur post na group ni si khan in luah tur zawng hlir mai khan lo awm khawm kha lo ni. Chutah in luah tur ka duh, chuti zat ka duh tih hlir hlir kha, chutah in luah tur awm tih lam kha awm reng lo, chutah in luah tur ka duh, chuti zat chu ka duh tih hlir hlir kha. A tawpah chuanin tuna kan inluah mek hi an lo sa mek a, an sa zo tep tawh a, chu chu eng pawh ni se kan tlin emaw tlin lo emaw Pathian rinchhanin kan lut ang kan ti a, cheng sing khat inluah man a ni a, tah chuan kan lut ta. Ngaihtuah maru, kan hlawh chu cheng sing khat leh sang hnih a ni a, kan inluah man cheng sing khat a ni a, cheng sing khat kan pek chuan sawma pakhat kan pek a, thawhlawm kan pek chuan engmah awm tawh lo. Mahse ka sawi duh chu unau duh tak teh u. Khatiang dinhmunah khan ding mah ila, Lalpa in a ngaihtuah mai ang tih hian ka inngat a. Pathian hi a rawn intum chawp zel a, a intum tawp zel a. Mak tak maiin Pathian a thaw lo lang zel a, mite atangin. Kan inluah man te chu min rawn pek pui tun awm. An ming sawi lo mai la, an lo duh lo, ka sawi lan chuan an lo duh lo tak palhin min rawn pek pui tun awm, min rawn tan pui tun awm, chi hrang hrang khan buhfai min rawn pe khawm tun awm. Vawiin hian unaute u, khawvel thilah chuan a rethei ber ka ni a, mahse mi hausa berah ka inchhal tlat a ni. A chhan chu ka duh leh ka mamawh hun apianga lo awm zel kha mi hausa ka ti chu nia. Mi hausa rilru eng thawl, mi hausa rilru hah an tam a nia, kei chu mi hausa rilru eng thawl hahdam ka neih neih khawl awm lo. Ka neih sa hi engtin nge ka venhim ang tih buai ngai lo, a hun tak a rawn awm thin a kha. Ka hausak dan chu ni. A chhan chu Isua hi ka thlang a, Isua hi ka duh ber a ni. Zarain Isua Krista hi unau duh tak te u, duh ber tlak a ni, buaipui tham a ni. Awle, a tawp berna atana kan sawi leh duh pakhat chu. He mite chanchin hi a tawp kharna atana sawi ka duh a. He nu hi Ria F. Rose Miller a ni a, he nu hi a chanchinah ka chhiar dan atang chuan Isua nei ka duh zawk tih phuahtu nu kha a ni. A pa hi pastor a ni a, tichuanin a pa sermon atang te leh a thu pa thusawi atanga lo hriat thin atang khan Isua nei ka duh zawk tih lai hi thuin a lo ziak chhuak a, a thu chauhin a thluk a lawm lova. Tichuanin Hun rei tak hnuah khanin he George Beverly an tih hian a thluk a rawn siam a ni, a rawn sa chhuak a, a rawn sa lar ta a ni. He pa hi a testimony ropui khawp mai a, Sangkhazakua 30 chho velah khan New York khawpuiah hna a thawk a, insurance company ah hian hna a thawk a ni. Tichuan an hnathawhna company kha tla chhe ta a, an hlawh kha tihhniam a ngai ta a ni. Tichuanin a hmaa an hlawh pangngai pawh an chhungkua an kham loh nak lai khan company tlak chhiat avang khan an hlawh tih hniam a ngai ta. Engtin nge aw kan nun ang tin ngaih rilru hah tak maiin a awm a ti. Tichuanin vawikhat chu New York ah radio station khanin artist radio artist radio a zai tur kha rawn sawm a ni. A aw kha tha sia zai thiam sia. A awn hriat avang khan zai turin an sawm ta. Tah chuanin anmahni hi Kristian chhungkua, Pastor chhungkua ve tho an ni a, a pa te. Tichuanin zai tur an rawn sawm khanin contract an sign dawn ta a, tah chuan Pathian hla chauh lo chu ka sa thei lo a ti ni. Mahse, radio station lam khanin Pathian la chu Sunday ah chauh kan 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 chhuah dawn a, a dang zawng chu love song leh hla leng lawng a ni dawn a, chuvangin chutah chuan rawn tel rawh, i hausa dawn lutuk, pawisa lut ruih ruih ang a, tichuanin i i hausa ang a, mi hausa tawn taw i lo ni dawn alawm. Chuvangin rawn rawn lut hram rawh, contract i sign hram ang u tiin an sawm ta, hausakna tur, sum tam tak hmuhna tur kha an tawk tar a nih chu. Tah chuan a inngaihtuah buai nasa khawp mai a, chutianga hausak tawn tawhna tur leh sum tam tak hmuhna tur rawn hawng ta chu Pathian remruat a niang a te kha ti rum rum a, tichuan contract sign a thawh mai kha a tum ta. Mahse khatia love song te an sak a, an lar chho a, khatia an awm dawn kha chuan a nu leh pa chhungte pastor chhungkua an ni sia, an fapa love song laksa a lar chuan a mualpho thlakin an hre bawk sia, tih ngaihna an hre lo, dan ngaihna an hre bawk si lo. Tah chuanin ani pawh chuan contract sign a tel mai kha a tum tawh khatia a tum lai khan nikhat chu a room a a ki a piano tumna ah hianin A piano tumna a hla nawt dahna ah hianin a nu khanin He Isua nei ka duh zawk tih hla a hma a Miller in a lo a lo ziak thu ziak a thluk la awm lo a kha kha paper kha lehkha ziak kha a a piano hmaah chuan a lo dah a ni a ti. Chu chu rilru ha tak leh thutlukna siam thei leh thei lo a awm lai chuan a piano tuma zai tur chuan pindanah chuan a va lut ta tichuan chu hla chu va hmu ta Isua nei ka duh zawk. Thil dang zawng aiin Isua nei ka duh zawk, engkim dang zawng aiin a kut thir kena min hruaina ka thlang zawk tih hlah an chhiar kha nalh kha tir tu a thinlung khawih ta em em mai. Tah chuanin a mittui kha rawn tla ta. Lalpa i thu lovin khawvel hla leng lawng leh khawvel hla lam sa turin contract sign ka lo tum a, mahse vawinia hian Lalpa ka thinlungah nang i lo cheng a, Heng hla te hi vawiin hian ka sa tura ka lo in ruahman hi Lalpa nangmah hming avangin ka cancel e. Chuvangin nangmah hla chauh ka sa ang tiin a rilruah khan Pathian Thlarau Thianghlim khan hnar rawn thawk a, kha hla kha a thluk kha vuah ta a sa chhuak ta nghal a ni an ti. A mittui tla zawih zawih mai Isua nei ka duh zawk. Rohlu ber aiin a ta ni ka duh, lei sum zawng nei aiin Isua nei ka duh zawk, ram leh in aiin a kut thir khen min hruaina ka thlang zawk a ni tih hla hi a rawn phuah chhuak a, mittui nen keyboard hmaah chuan piano hmaah chuan a tap chhuak ta. Tah chuanin Pathian hla chauh sa tur chuan thutlukna chu a siam ta, contract chu an sign ta tho a, nasa takin Lalpan a hmang ta, he hla hi a rawn chhuak ta a ni an ti. A van ropui em tiro maw? Unau duh tak teh u, sum leh pai tam tak neihna tur, hausakna tur, hausak tawn tawhna tur a awm a ni. Mahse chutiang a lar ai chuan Isua nei ka duh zawk tiin he kan unaupa he George Beverly-a chuan Lal Isua lo thlang zawk a nih chu. Vawinia hian nang leh kei pawh hi Lal Isua Krista chauh thlanga Isua ni lo thil dang zawng zawng hi hnawn hnuchhawn a, amah chauh thlang turin Lalpan zanan min ko ve a ni. Hallelujah! A ropui ka ti, kei pawh Isua nei ka duh ve a, Isua hnenah ka inhlan ve a ni. Zanan nang te unau duh tak te u Isua hnenah inhlan ve thei dawn em? Isua nei ka duh zawk. Khawvel thil zawng zawng aiin ramzau taka lal ber a thut ai chuan Isua sual thunun ka ni si chuan a ti ang khan maw? Lal Isua Krista hi zanah hian kan nunah kan thlan ber kan duh ber hi Pathianin a duh a nih chu. Aw le zanah hianin he hla hi kan sang a, inlan thar tulin ka hria ka thinlungah lo lang nasa em em a Isua nei ka duh zawk tih hla hi Saila. Zanah hian Isua lo chu duh chan ka nei lo. Vanah khian nang lo chu.